Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo hlawm leh vek chauh a. LPS Icon kum sang 24 an host Mafel Hlawndo te chhungkua an accident naah khan sumo an su a, passenger ho kha an lo pawr viau a ni awm e. Driver erawh a fel hle niin a sawi a, passenger ho khanin a pa ni khaw hrelo a awm chat tla kha tanpui a hnekin an lo en vawng vawng a ni awm e. Zo inspiration te an lo kal ta hlauh zawk a, an van nei a ni. Helaiah hian mi pakhat in ti hian a rawn tar lang a, Mafel te accident naah khan sumo lam chuang ho khan an tanpui duh lo a nih chu, an thiam loh pawh ni se. Mi hliam tuar a rum en reng chunga pui duh lo chu sumo leh driver an khuar hriat a chauhawm ngei mai ti a. He rawn post tupa hian a hre chiang lo deuh a nih hmel a, driver erawh Mafelin a fel viau thu a sawi a ni. Zo inspiration te thleng hman lo se a pa phei chu an inchan mai thei a nih chu. Hetiang mi mawl leh passenger te hian Mizoram hmel an ti bal tiin a rawn post a ni. A sawi hmangin sumo driver chu a fel hle mai. Nia, thil hre chiang lo hian thinrim ngawt lo tiang aw. Hei tunah pawh sumo chuangte thil hre chiang lovin an thinrim ngawt thei. Lunglei chhuak ngei film zirtir nei tha kan class kha sumo chuangte khan en teh u. Mafel leh channel fakin awm rawh se. Tiin pakhat hian a rawn comment a ni. Mafelin sawi dan chuanin an kawmna ah hianin a pa hi ni khaw hre loin a awm a, luhaihin zo inspiration te lo kal hman lo phei se chu nunna an chan mai thei thu a sawi hial a ni. Nichin lawk khanin an kawmna hi ka en zo chiah a, Mafelin a sawi dan phei chuanin passenger te hi an lo pawr viau a ni awm e. Mi na tuar ni khaw hre lo a awm khatia tanpui a hnekin an lo pawr khum a nia. An en vawng vawng a, tanpui pawh an tanpui lo a nih hmel. Mafel interview thusawi chu ngaihthlak a hahdam thin e. A thil thlir dan atang hian midang dinhmun leh an thlir dan tur a hriatthiam dan te atang hian mi puitling a ni. A thil thlir dan hrim hrim ah Pathian thlir dan tawmin midang dinhmun a hria a. Mihring thlir dan tur a hrethiam bawk. Tumah a sawisel ve bawrh bawrh lova, midang rilru tinat a duh ngai lo bawk. Mi hetiang quality hi an hlu a, mi puitling kan tih pawh hetiang mi hi an ni. A lakah nun a hahdam a, mite tan chawlh hahdamna an ni thin, mahni inhneh mi an ni thin. Tu pawhin mi kan ti palh thei, mi tanpui lam ngaihsak lova lo inlak pawr em em ringawt mai. A changkang lo, a mawi lo, rui chunga lirthei khalh leh mi pawikhawih ang chi te chu ni se, a case a dang deuh ang a. Chuti chung chung pawhin hliam an awm em tih hi ngaihtuah hmasak tur chu a ni tho tho. He kan za chhe lutuk hi chu kalsan vang vang chi, hmun dang dangah pawh hetiang hi hriat tur a tam. Kut kan inthlak lo chauh zel a, a then phei chu inenfiah a tul, Mafel te chhungkua pawh Pathian venhimna lo chang zel teh se. Ka hmeichhe ngaihsan deuh ber, engtin nge chhan leh vang hre lo a, sumo chuang te an thinrim mai le aw, puih ngai chu eng mi pawh ni se, dik lo pawh ni se, Mizo zia takin puih thin tur insiam that a hun. A mak ka ti em em chu motor insut te chetsual palh a lo thlen hian tinge Mizo te hi Kan thin hi a rim nghal em em zel le. He ze chhil tuk hi engtik atang nge kan lo neih tak? Mizo zawng zawng chu ka ti lo. Za sawmruk vel hi chu kan ni tawh ang. A chhan hriat hma a thinrim nghal em em nun chhia hi. Mahfel te bikah chuan sumo chuang ten an puih nghal lo kha a mak hle mai. Puih dil lo pawhin va puih nghal na chang an hre lo chu. A va Mizo ziah lo ve aw. Hmelma pawh ni se kan puihna an mamawh a. Min au anih chuan puih vat mai tur a nia. Mafel ngaihsan awm em? Zofate tan vul zual zel ang che aw. An chhungkua hi an ngaihsan awm. Pathian in awmpui zel cheuh rawh se tiin pakhat hian a rawn comment ve bawk a ni. An harsatna tawh laiin reilo te ah Zo Inspiration an lo awm leh chiah a, nal tuk em em leh na chan em awm lovin an motor hawhna tur Pu Zorammawia te an lo awm leh zel a, Lalpan a van awmpui tak em aw. Kawng thlanga liam thla tur sumo a lo awm hlauh a. Tumah suma chuang hliam awm si lovin Lalpa va tha tak em? A vantir koh sang tam takin a awmpui tih hi a chiang a ni. Mafeli hming pu zo leh hmeichhe piang tawh zinga mi special filawr Pathian ṭih mi ni bawk, thiamna lamah ni se all round rilru ṭha em em bawk si. Tiang mihring hi khawvelah an common lo asin, fing bawk sia, awmdan zir zela inher rem thiam ka ngaihsan chhungkua te. An hlu hian an mawi nu leh pa chhungkaw inrel bual dan te hi belchian poh leh an va hlu tak em tiin pakhat hian a rawn sawi bawk a ni. Patlingin rui lo hei lovin motor a khalh a, a che sual a, thinrim mai lovin eng harsatna nge a tawh kha zawh hmasak ber tur a nia. Heart attack leh BP sang thut pawh nei thei a nia. Tawhsual kan tawh reng rengin in control vat hi a pawimawh hle. Nunna em in chan lova a lawmawm. Mafel nu leh pa chu lo dam tha zel rawh se. Sumo chuang te chu thinrim pawh ni se puih tum lo a han en re re ka ngei hlawm em mai a. Vanduaina te chetsualna te hi chu thleng thei vek a nia. Tanpui ngaite tanpuitu tih chu a va hnai awm lo ve aw. Pa pangngai leh mi pangngai tan chuan an thiam emaw thiam lo pawh ni se mi tanpui ngaia an awm chuan tanpui kha kan tih mak mawh a ni. Tunlai khawvel suahsual tawh zia hi inenfiah inhmuh chhuah nan hmang rawh se. Vai rilru kan pu deuh vek tawh min awptute an ni miau a, kawng engkimah sumdawnnaah pawh vai phakar rilru kan pu vek tawh tam zawk hi mi tanpui kan hreh a, chutih rualin tanpui ngai lo milar pawisa pek kan hreh leh lo a. Mizo hi kan rilru suk tlek hi a danglam zo tawh ni berin ka hria. Lo sawi ve duah anih chu thil inti hre deuhin side B te an han ti a. Tanpui ngai chu tanpui mai tur chu chu a ni mai ring lo tute pawh ni se. Mafel te hi an taksa chak lo nen an lo muthlu ve sek nen a pa hi taksa chau tawngkhawng ve tih a hriat a. Tin Mafel hi a puitlingin mi pangngai a nih zia a lang a ni. Tin sumo driver hi a dem lova a fakin lawmthu a hrilh zawk a nih kha. Sawma chuang ten min pui loh a tih te pawh kha a dik vek na chen a awm a, a lo dawh tu zawk an nia, han ham heih kha hlauhthawhna nen an ding a, tin anmahni kha an zu hru mai lo va, ruih vanga zuk su emaw an tih vang te pawh a niang, sumo hi a chhe viau a. A lo dawh tu a nihna laiah thil hre chiang lo hian mi hi diriam vak vak lo thin ang u. Sumo driver hi sumo neitu a ni nghal a, pa chimlim leh min uluk tak leh zaidam mi tlawm ngai leh tawng zawk zawk lo a ni. Mafel te hi chhuk zawng thlan an ni a, sumo driver sumo neitu hian an lo thlan chak lo horn ka pe a, mahse min lo pan zel sia. Ka duh chuan ka hel hman a, mahse ka hel khan a lo lut leh siang a, thiam lo dawn avangin ka lo ding tawp a, ka lo dawh tawp mai a ni a ti. Mafel te hi an taksa chak loh nen an lo muthlu ve sek nen a pa hi taksa chau tawngkhawng ve tih a hriat a, tin Mafel hi a puitlingin mi pangngai a nih zia a lang a ni. Nangmah pawh i ding mai mai lai rawn su chawrh che ila, nangmah pawh hamhaih vek khawpin rawn su che ila, min buaipui nghal zung zung bik dawn a mawn le? Buaipui ngai ve ve dinhmunah kan ding tihna a nia. Tumah inphut tur leh indem tur chuang kan awm lo ang, chumi zawngah chuan mahse pawisa chawi tur zawk chu an awm ngei ang. An thiam emaw thiam lo emaw Mizo an nih chuan tanpui tur alawm le, hliam an tawrh ngat phei chuan buai chung chung awm tak Mizo an ni lo aniang sumo chuang te ho kha tiin pakhat hian rawn sawi ve bawk a ni. Awle kan ngaihdan te comment section lamah te kan lo sawi dawn nia. Main harsatna an tawh laia passenger zawk te lo pawr chiam kha thil dik a ni ber lo a ni.